Tuntum chuan Japanese urban legend emo urban myth anti manlai pi le puten an om ngei ani tia soya thontu manga antu le fate hnena an hlan chhon ho kha kantar langdon ani pakhatna chuan nure onna hi tuiram huai sea monster chikhat ani a ataksa chu rul angni in alu ero mishing angalu nei ani a an soidan chuan nure onna hian amei ringot pon thingkung ding lai ati bun mok thei thu le mishing te chu chowa aman ber thu an soya nure onna hian naute ang tak thingbung chu akalna pianga keng thinin a mishing hmu te hnena chuan pomsak turin angen thina ma se an pom hnu reilote a chuan chu thingbul chu ronrit vakin mishing chu tlanche man lovin asiama chu vele nure onna chuan mishing te chu rong taka thatin a ei thin thu an soini panihna chuan yuki omzia chu vur ni in onna chu meichhia ti na ni a yuki onna hi meiche mel thatak le vur anga thil ti theina nei ni in an soya ram vot tak le vur tlak reng na chuan a om thin thu an soitel bok an sole dana chuan chuna yuki onna hi mi na kalkwal thinin tui in tur adil thina tui in tur vot an pe ani chuan a petu chu atil ti theina hmangin ataksa ati khalvek thina ama ero chu tuilum an pe ani chuan yuki onna chu boruaka athamral mai thin thu an soya zanlama chuan a mel thatna hmangin mipa te chu ngai zong derin ramhnuaya a hruai thina remchang hmu vele an thisen chu adot kang vek thin ani an ti bok pathumna chuan rokubi po hi Japanese urban legend zingami ni ve in lekhabu hrang hranga a chanchin zia ve ani a thenkhat phei chuan rokubi hi ramhmuai ngong sei ti in an soi bok ani lekhabua a in zia dan le an soi danin rokubi hi chuna chuan mishing pa ngai ang takin awma ama ero chu zanlama chuan thil ti theina mak tak nein a ngong chu tlatak tak thleng ati sei thei thu an soi boka chu a thil ti theina hmang chuan mishing a that thina kum sang khat zariat somhni pakhat borvel khan Japan mi le sa te hnena rokubi chungchang chu alar hle a mipuite po ama hlau chuan an thlabar hle ani thenkhat ngai dana phei chuan rokubi hi lasi chikhat ni in tun thleng aledam thu an ring ani voina tan chuan kha zong kha ni a part 2 indu chuan komena inon soi mai don nia